Zobis history hi asai vak dot lawa bunga vel lek ani karing chiar ngalang thing ver kho hi mizoram kho pakhat inza som nga vel lek kho nia phaya omani an kho hi border bula omani wangin an khopi amaya hian sipai IRK mo omboka sipai hole tol chung tlangwal ho inti boizuk chang po tam thin ami cheng te mol ve te om kho man ni pera pem kho man ni deuh ber mai an kho hi luina hual vela an kho chu asan tur hian leilian le thui tak zonga ya chumi kong zo kai lo chuan kong pui pa ngai lu ngai na aom lo ni chulai huna chun check gate oma IR ho kem ani ngal bok IR duty then khat an rui hlo du hian khomi pui jin vei wak dik lo tak lo che kan ching thin via wani ome tun ma tang to heng lai gate bula hian sipai le tual chung mi te in ti buaya silai me po chang te po an nei fo mai an lei chu tun hnai hian akil na thir te ruk bau ni in a thira tui ek na sa to bok nen motor lian phei chuan a zo ngam to manglava sarkar lama siam thatura norme kani ma se he kho hem mi puyan tam lo chu thran kut na thok mol ve te om khom na ani wangin sarkar lam poin an ngai sak lem lo fur lai phei chuan lei chu tui lian in a chim thina dor bung ruale mamo engi lo vel lai tur poin longleng hmana ngai fo thin changka nei na than san khuan ni ber mayang chu chuti rual chuan tuma he kho chu asana han pem chu tuman om reng lawa a bo ruwa ka nuama lui kama chon thlai mun te siamin chu anei zon na ve berani chu tiang chon mi nei ot lovin an oma khomi pui an vai mai chuan in hre chiangin anin kom ngai vek mai ni he kho hian sarkar department pathum PHCC le government school le an gan wadi om vea school hi high school thleng om vea zirlairo an nga vak ngai lo ma taka school hin chol hloma ramlama na thokin anin hlo mai zela tin ramwale sa chanti vel hi an lo war hle he kho hian PHCC po aum na rei to via ma se sarkar lam hian an ngai sakte chiam lawa facilities pon nei chle a thok po nurse pakhat le a pui turan lak tol chung mi pakhat mun phiat ani deuh maya dam lo te chu man om le boka an doctor la hi a duty taima tok lovin a jin chuak renga mi pui la hian an soi sel ngam lo ani berang chu ti hian kho chunga anin phunlung oi vele mai thin nar sang po chuan an doctor om dan chu a kham to hle a ma se han report ngotla a du bik che boxi lova a chang chun transfer deal dai mai te chu a du thina chuti rual chuan an khwa le khomi puite angai na te ma wangin chua sana hre boxi tin a chua san hre chan pakhat om boka chu an kho tlangwal na ran ve mai jakopani tlangwal na ran ve mai kantina tlangwal tlom ngai le huaisen takania ramwale sa chante nuama ti hlea chutiang ni khwa po chuna tlom ngai le huaisen bera tang fowa ma se ming that nai ro a hlo ve ngai lem lo chung ko har sa ve takania thren rual kom lo chi ni ve bok nen mi hian an hnuai an ve deuh boka chuti rual chuan mang an na to pan to hunai ro khoyang he jakopa tinan aw le nge thin ani chon ming that na hlo tum lem lova apui na mamote apui khana du tok maya tlangwa zakzum le tlom ngai tak mai ni na chu nar sang i chon hu chianga azuna chuna wai ru hle ni sang i chu achung te po hian chu kho chu san mai tur chun an ti ve na sa transfer thailo po na dang zong mai tur te nan ti thin ma se sang i chuan heng mi re thaite te hian min mamoa an lungai hian ka lungai ve a an hlim na hian min ti lom ve thin an vai mai hian ka chung ten ni vek to maya min lo ngai to su anuam ka ti lutuk tina chung te chu a chang mai thin a chung te bula chuan an doctor te chunga alung oi lo na te chu sai ve thinin ma se ti thei phei zonga om chuang lawa sang i pa chuan ani le edu chen chu han thokla in tlo pola har sa sia in khokong la hi kalpo har sa si fura phei chon nang ni point chuak le thei don mi lawania tina sai thina ma se sang i chon poi ti na nei lo aril ru thla ka tum ngai hek lo an khuwa chon high school no pang class 10 rina ta thian thum hin oma tlairol thoveng takan nia an vai mai chon nar sang i chon ngai zong feka ala ka score an tum na sa thin hle ma se sang i chon now enina en vek thung an ni la hin ko tara hian an rim ve reng boka sang i po chon an nun mol mang le nun thoveng takte chu alom phiana a chuwa wana po atir le hruai ber ten ni chung no pang chon chako pa chon ngai na mema an boss en maya
a huai sen zia le chak zia chiang taka hretu ten ni wangin an ngai sanga Jacob a point aram wa na vela po shoi fo mai an kho VCP fapa that che zet mai hi oma ram chu vel pai heklo tunang hun mobile phone le internet om vek to na kho vela lola ram wa te kha pasal thani na ni lo kan khopia forest on hena hen kala he kang cheu tina lo vo thina ma se athu soi hi ati tak tak ngam ngai lem lawa enga te va kan ngai lem lo chuti rual chuan mi mu sit pena tak mai ani wange ro chuan Jacob chuan hanti mol pho ve zo chu chak thin hle a alain suma hun rem chang nei ve chuan zil ve hlaka tum ro reng thung ni kha chu school cholania rina ta thian thum chuan an u Jacob chu ramar zan riak vel en puyan soma Jacob pona lo in sei bat to wangin kalpui nge atuma tlai ni tlak don roya chuan silai nen ram lampanin anin zui nak naka an VCP fapa pui pe chuan lo mule pekin kan pasal tha te bok chu tun lai a chuan sakap thei ain ahum hal tun pasal tha to zok ti hret a cheu nang ni thian ho po kha ko pate ang he zui zui lo te u chang kan hi in hlat lutuk anun man lai taka hin a hruai lut vekang cheu ani tan chuan saka te kha ala poimo a chan chu salaina turan nei velo nang ni chu chung ko kho sakpa ngai takin ni kha khatiang tual cher silai ne naram chuak lo khan internet kho vela hin ron zuang lutula enta cheu PUBG a hin ka silai du du man turom hi in do ngai thut se silai chang kang po kai ni chon kan khoi vek thei dona sin tin an nui so viau mai Jacob chuan ni e nang zong kan pol pha ve ngang lo che ni e kan vakal photang e tin no lo zet chuan a changa an kalpa chon Jacob chuan phone te hi kan nei ve loi mo hi tia tin an nui soka an tumram lampan chuan an kal zela rina chuan apa ai ruk mangin phone chang kang tak tak alaya engma la hi ani pui tak tak bok si lo usang ki mapok kha akap ne chong hlei ne iPhone 10 ti ve a tuna phone man po so kan school ekin ani so tin an nuya a thian dang te po chun lo nui hak haka Jacob chuan engin soyom zia tin hriat thiam lo mel zet chuna han sot fia lo ma chuan o apa khan kan school ekin khi kontraka asiam che lo a fa pa phone leinan ai ru tew niang chu tuna phone man lai so kan school ekin ani so tin an nuya Jacob po chu nui ve suk suka vom tan rama an luta savazan riak baka an tumber ram ar chang chon an ngoi thap to a mawvela chon ram ar anum le om lo chu an en renga thla eng poraya bawro kan nuam em bok chulai ngo kara chang chon sawan ron thlok chuak le phur thina lo ma chu doi chini bok nen a phule zok thin an thian ho chuan in sum theu chung chuan an nui le suk thina an chaka chon ram ar patuai chu lo furenga an en fu vela chuan Jacob chuan a silai chu han siama ramar chu ka popa a hmula leng cham cham a tla chiang kher mai rin ta thian ho chuan phur takin an chara chu zan chon ram ar pathum ngot Jacob chuan a kapa anaw te ho chu pe veka ani po chu an tlom ngai viawa Jacob chuan ke chuan in lama sa kala rep ne malom ti in anui suka an hial zui du ta lem lo dar som vel chuan khua chun luta an kho kot chua mualiam kon an ti mai a chuan bolero pan hi lo dinga rinat thian ho chuan an en du hle mai tu motor tak niang mo politician do he ho ba kan ni le lawang an lo ti hlak hlaka dor atang chuan palian velam za om deuh mai hi ron chuaka abula chuan an kho doctor pa lo tel ve boka kalpel mai an tum chu rina chuan chu eng thong nge motor atang hian engemaw thom ka hria ti in motor chu en atuma driver palian se chuan rang se thian rina chu nam pet ngala chu vela Jacob chuan driver chu va pot son lopa doctor chu lo in rol vatin ekhai Jacob te chu in rom wak le pek ani mo in kapem ti in anui vara Jacob le driver po chu anin thla ma se hun rei takin mel ma to ang main anin mel ruma doctor pa chuan pusang chu mel zokin hei pusang Jacob kan khotlang wal tlom ngai ni hi lo chi bairo atia pusang chuan mel him sang hian kan driver kha chui lo hre thiam don ya kan kho khong chianen kan ron kalna hlabok sia ti in a chi baya Jacob po chu bu ngau ngawa pusang chuan isilai kha phai chem ni kan rol thar chu kha chuan ka mang ve thina sin song vom tan ngote so kan lu chhuwa ve na sania tin noi sang chona bia azira chuan kapu kan khuami amni ni tin lo zot vat doctor pa chuan ni e in kho doctor zir chuak ma sabirenti in ngai san em kha nei hi a ti chu rina chuan e he doctor lian sang amo tin angai san mel tak zet usang chuan ni e milo hre ve ni mo tin tlai rol ho po chu a chi baya Jacob chu kau sangin silai ngai nan mel boka kei po hian sawa te chu kap to lo maila target ka te hinuam kala tia silai chu kala lom te mai ania te in
an motor pakhat zawk thawm ron chhuah lo na zawk lama chuan hruai pheiin a silai te chu en tira Jacob chuan chu tiang silai tha chu a taka lam hungai lo a thlir vong vonga pusanga chuan elaron hodonia kanom reng to don along ti pa in a motor chu khar lea Jacob chuan kapu eng ti tur berin ngen ron kal tina zota pusanga chuan research nei tur ron kal kan nia kan ram leilung hi hrisel emema kan hnim hna kan mi zo dam doyang chi te hi kan sar dam doya tan hina man thei kan ringa chumi tur chuan kan ron in bun rup don ani hi ti in a changa Jacob chuan thatak chuan a chang ve maya ani chumule dam doi chu han siam hloting thei ulawa thave ti in a chang maya atlai to sia kan kalange ti in motora chuan an luta rina te thian ho chuan driver chak zia khale a ban te kha sekra phlak ti in ha hi pinan soya Jacob chuan rinan thoma hriat na motor chu enjoy vongvonga tero I ho patang o duain kan tlai don atia an mani lam theu pan chuan an ho hloma sang chu ko tara chuan omin zaya ngai tha amut ma 95 pa mol mula doctor chuan ron kolin I ko tar chaka ko tar ruakha a fai tiro mi khol thena tla ka niam tina zota sang chuan ni e mi khol kan nei don em ni atia doctor chuan o hei khopui loma tangin kan pu ten ron kala anaw ron hroi ho hian mi na thlen ai chuan tin khataron lu mai khan duwa ti fai te ngai chuan kan hun phiat khai ko chodon em ni tina zota sang chuan angai lawang kan ti fai renga lom a thlen thei sang tina changa phone an dan ho chuan doctor vesi kan man ruale kan hun nei te hi a hra chiang lo ro puisi zin chuan na tura hre em rengot ti in a phun hlaka pulian sanga chu doctor chuan anin lama thlen tir don thunga anaw te paruk vel zet chu nurse sang kom chakwa tar ola chuan an thleng don thunga nurse sang in bul an wa thlenga thatak chuan lo chhona an khomi puite ngai san ron doctor lian sanga chu chibaya sar nang khoi angai thlen don ti in noi sang chuan lo zota posanga chuan hei doctor pa ina hian zanin chu kan riak anga kan ram kan pek tak hostel hun kha visit an chei tha chuan alu a thei an tia chuta chuan kan research ti vel chung chu in ben bel kan tumani ti in a chang ve boka ani chumole inu puile fa pachunga thil thleng kha kan lo hria kan torpui khop mai che ozoi deuh tak chuna han tia a mela chuna torpui tak tak ani ti hria thai an ko tar vel en kol tu chu doctor chuna lo ko rama ani hi thil sei phong le report chi roi thei thil du ve tak hi nia aron thleng chia doctor chuan puya eron thleng mo hei an mut bu tele an thil then khathi I hlan puyan ngai dona te in lo hril vata puya chuan hei hi mo doctor lian sanga chu chanchin thara khan kan lo mu chia in hai chol san te kha kan lo uilu tuka ya kaimin da tur chelo te in a bengal bora doctor pa chuan a khai mi zai hlum nem o me mai tina fiam zuka puya chu ngoi vongin aron tong chuak le nula inu pui lai fa pa kha an ruangin hutalo em ni accident nge tha chu ni tang le tina zot phong mai sang chon puya chu lo khap wata doctor lian sang chu ngoi wanga a kut chu hu mina khor deuh dera a mit meng chu dul ngal rui mai sang chon tro puya hengvel hi lo han dalu sakang ti in a kau peng wata pusanga naw ten en chuan an bungrua mutbu bek chu an la chuaka mutna vel an rem fela pusanga le doctor ero na sang sai ko tara chuan an lo ti mela pusanga naw te zinga mi wana chuan thianpa kan bedding bolero pakhat zawk kan da kha min lo walak sak lok mai te a ti in puya chu tira sang chuan mutna vel chu lo siam pui ve mek boka puya wa chuak chuan doctor te motor zawk atanga thom ron chuak chu hria in avapana darthlang chu bia sun control in bel veka wangin engma hmu theilawa phone chuna han ena ma se a reflect chuna ma en let jok zel se zote sham ri ang deuh zote sham ti donila no pang tap ri ang deuh boxia chu tiang thom mak tak chu hria chu tia motor bi ngurungur lai chuan driver box chuan ron hmule in hey tlangwal motor a khan hengai ti in awa aw wata chu tia ron aw thot chu puya chu phuna salu tuka a phone chu thlau zota doctor le pusanga chun ron chuak ngal engeni leta tin pusanga chu ron treu hlar towa puya chuan motor chunga hian zote sham ri nge ni no pang tap ri nge ni ka hri chiang lo chu tiang thom chu ka hria a ti wata pusanga chuan kan zote khaniang zote vul lai kan neya karon kengalom a har lu toka pona chu pui chi poni lo ti in a chang muka driver chuan puya chu mut bu chu pe in kha va plutro ti in anam her soka pusanga chuan inin da fel to chuan keni chu kan kalange ti in a driver nen chuan an chuaka doctor pa chuna zui ve poka atu khwa wara thingver khwa chu ni chuna ron chun eng suara ni chom tanga tanga ni ron chuak chu tuk dang zong aina moi moti mai turani an khotlang au chu ron awin kan kho chuak doctor ma saber le om chun
pulian sanga aron thenga voina kan copy HC a free clinic a buat saidona adu piang kal turani tin aum chung hian research pe tura ron kal ania mi chia pia andu vaklo wangin kan kho hostel luiso thom that aninga chumuna anin bunlu nuwa chuan tuman wachim boilo turaniang in hlo du tlangwalte kan omani chuan hostel sak thatna ain hlo theidon boke ti in tlang awa jakopanu le pa chuan kopa ipai zong te ni chon vein hlo vela hei kumin phai chu nangma choin huani ankol sia I pocket money turin hlo na hun poi nei lawa zuk tur lainan te po thang ti in alo tui ni nga zata jakopa chuan ni e in thana te po hi entir ve ngal teu kan doctor ve khi a om khat si han pan la hian ain line a chapo em mai sia kan khopa nge chuan mi po du sak de wang chu a ti ve chuar chuara jakopa chu pulian sang ata thlenna lampan chuan a chuaka in hlo na chungchang chu a han ngai vena thatak chuan in bia in hostel thom thatur chuan an chuaka an khotlang wal let lei roll school bang chin chu an chuak vekemoti mai turin in hlo chun tama thom that ngai tam viau lawa tin hostel compound hi felfai taka thir manga hung vekania chunga moi cheto te chun check zoi zoya an hung thale veka hostel noi chun ti phui deuh veka tukver te po chun ping vek bok research nei na tur beran ti hun chu nia an kotlaya chun solar le generator dana tur hun chun siam uluk le boka an zo fel ma chuan atok toy aba khi chu kan lo chun zom thei tuang ti in na thok te chun hotira lo chu dam doi lama pulian sang hena lam turin thun cha an jakob po dam doi lam pan chun a phei wata anu le pa po chu an lo in entir meka nurse sang po chu lo boi hle a dam doi te lo semin dam lo te chu an ming len nat na te chu lo ziak zela jakob chuan a thlir le vong thin mel tha chu ti ngoi mai ni ma se an ni ang tan chuan ani sarkar na thok le ngal chu han bai sei tina da lo shrim shrima nar sang in jaka paron mu chuan milo puitia tina aw zawa dam doi chu motor tang chuan ava put chua phuya VCP fa pale a thian te ho chuan an lo mel rum hle a jaka pa ve thung chuan an ni ho chu muang poina om du lo a thil ti lai chu ti mop mopa sang in ti tura ti chu alo ti vezel topa thlai dar level chuan in entir chun zawa hlon sem hal boka naktuk lama tangin research kan nei to dona solai ram hostel hui lama son khomi puite lo kal lo turin kan in shia ti re ti in thun chua vom tan ram lama sachang tur te point hostel hui lama tanga kal lo turin thupe kan chua boka tiang chuan an khuwa chon pulian sang ate chun om chhota zan khat jakoparam chuak chu atlai to ema wangin shortcut lam hostel hui lama chuna hoa pulian sang ate lep zona thlen chuan ading data generator a room vut-vuta en hnuai lai chu a eng dul ruya naupang na tuar ri le zo te na tuar ni om tak sham ri chu a hrele thina kalpel mai atuma ma se hmana pulian sang ate ron thlen tir po khan chu tiang thom chu hriat to wangin ngai thalo tak chuna ding wanga ven chian tum chuna phaya hostel chunga tang chun pulian sang a chuna ron huwa ring sa thian jakopa bok chu helama ron kal lo tur khan thu kan chuai mokatia atilar lara jakopa chuan nia zanin chu duain katlaya zanria chun nain tho to bik lo ringin kati buai em lawang chu mokatia shortcut lama tangin karon ho to pani atia pulian sanga chon thingpui te ron in la hei kan lo du tok don chia zandanga chon kan thu pek min som sak sham la tero in ngai tlom tak chona han tia jakopa chon te reng mai thingpui chu kain lo zokang tin kalmai tuma pulian sanga chon inu le pa chu engen an towa tina zot le a an tha to lutuk tina chang maya asilai chu pu thain khochung lampan chona phaya naupang ring taka au chuak that thomang deuh chu ria ale hoi zuka pulian sanga chuan helai vela hian thoma tam riau mai ni zan pon kan threng tonia ti in nui sang chuna lo changa an jakopa chu khochung lampan chuna kal le maya khochung a thlenga a thil ton chu ngai to leta ko chua chon thuin mai zial chu pak khowang wanga enge mo thil dik lo chu amani khang thom te kha ti pal thil thu thlenga ang tlat lo angai tu na chu buai map mai an ha thok lai wa ti buai ve chen chu ain thiam chi box si lawa an khoi nan ngai san em mani box si amai zial te zuk zon hu chuan sana enin dar soma pel towa kalasiam le don lai tak chuan information center atangin nimin lama vaccine la zingami walte chu boral ti thun hon puangta jakopa chuan nimin pia lok pon har em min kan ina la ron in fiama akena dam thailo kha an buai pui chu ni maya an nukal hat le khan ka hresia ti ina ngai tuwa in lam chu pan sok sokin identify ain thak nga zunga walte te in lam pan chuna kal hala anin chun lo sing samol mola walte ruang chu anu te chuan an lo tra lai laya jakopa ang boka ngai thalo rina te thian ho chuan an u jakopa chun ran pan thuaya an thil ngai tu chu ron sei chuakin
doctor te Jackson na wangpa kan in rin lo thuten soya chuti rol chon midang khamini in entir ve ho tu ma na sual soi turanom box si lo walte ruang chun lumena jinglam dar ni vel chuan vomtan lam ngo tang chuan si hal an ron u roi roya damdoi in tlang lama tang chuan uyan u chu boka an bau le that thata VCP fapa te thian ho chuan walte tharawa chuak aniang uile si halte hian thlara hmu theina mak tak an nei lom te in ti tak chuan an lo soi zui luama Jacob chuan kan doctor damdoi mana khan diklo om chiang ani pulin sanga hi enga tinge karin hlel ve ngot le kan khotim hing thatu kan khoina kan chuan ron ani sia ama ring hlel zonga thu ka soi ani chuan kai ve mai chu khotlang hroi tu ten en lam min chil ron nek du don sia ti in thil thleng makati thu le a thil rin hlel te chu angai tu kwala zirta chuan u Jacob kha so chiran ron sem a ti thoma chu ra har chuak zoka o thil kalo ngai tu na salo tu ka tin so chir chu ban ve maya te chuan walte lumen na chuan zai zelin jingdar nga vel chuan an trina thlan mol lampan chuan an khotlang wal tlo mai te chuan liam le sanga thlan chu an lai thana thlan lai ve lem lo a ko tlang lo ti pol VCP fapa pui te hopo an lo nui le dar thina daruk vel chuan ni chom tlang atangin ni ron eng le ta suara jingdar riat vel chuan thlan chu an pe fel vek to a an trin talhoma PHC chokidaran ti mai puya chuan Jacob chu ron pan chata kopa kai chu kan doctor thil ti hi ani karing tatasin a chiu ma zongin nat kan shelawa a thi thut sia a ti bulbula Jacob chuan ani em don em ni thina hi chu a thlen don hi chuan a thleng thut ve renga mi ma an mulhum fawlom ti in arin dan dik tak chu a soi chuak du hau lo thung ni a her liam le shita thingver khuapo mani buai nan buaya a tam jok chuan ramlama hun mangin lui kaman nu lama chuan chhun lam hun an manga chu tiang chuan hna thokin zan lam chu nula ina tlangwal ten chuang kaya chu an nitin kumtin hun man dan chu nei mai an khosak hi sang te chiam lova ma son le zel tum nan nei lem lo chu ti rol chuan zirlai then khat chuan chung an nun dan mol mang tak chu ningin an khom dan chu siam thata VC ni vea an khokong te chu pa ngai taka siam vea changka nain an khwa lu vea mitin rol khai takan khosaka an changkan vezel theina na ril ru seng na sa zirlai no pang thatak tak an om vezel boka chung ho chu an lo thang lian zela khwa hi an lavai zui zela ni chuan chumi khuna te chuan an khwa changkang ve mana zirtop ni zana nia rina ta thian ho in rut phur chuan sazo en pa lui kalam rota an u Jacob chun som ve boka ma se Jacob chu anu nom samlo wangin a man tangang lawa anila school chol in ti hlim pan du wangin kal lui chun tuma an chung te chun Jacob tel lo chung kal lo mai turin an ti ve bok ma se ani thian ho line kar ti ra tangan lo rel to ni wangin ti lo thlin nge an tum boka chu ti rol chun Jacob tel lo wangin silai vel chun keng du lo thunga an kho hwal tu lu ya chun kalan ril ru ka tlaidar nga vel chuan an thian thumin an chung te phal vak lo chung chu anin zui chuaka an kal tum na lai lu yan thlen thlak tak chu daruk vel ani towa khua thim don roi to abul nai vel chu len an han denga lui kama tum bo vel chu labokin ai rong chun bola chon ai khama lui dung zo tura anin pe fel mel chuan zan dar sari vel ani towa thla eng uta ram sa thoman shele thut thin bok han hlau em lo ma se an hriat ngai lo ram sa thom an han hre fo chuan an omati nuam zan lo anin nga na ber an uber chaka patel lo bok nen lui lama po chon rei om lovin voi khat ai thowen sem thaman man hu chuan hozai an relta kong chu thai eng chuna chun eng ruya alung len thak zonga thlir tan chuan lung len pui vong tham khopina eng moya ma se rina ta thian hoi ro an chaw ema lung len lampo lang meu lo zirte chuan kong pe kal to lovin vom tan ngo chawila chuan hostel hlui lam kha poila ko chuak kan pan ma zo kang atia lo ma chuan rang ze thian kan doctor te khan an hostel kal thlang ei pon phal lo kha an ni khi an thil vel khi ka mu ve chin cha khopani ati char chara rina chuan ti boy lawang research poi mo takan naya an lo tlin lo chuan kan khotan po ham thatna tur tam taka om don an ti kha lei tha le kong tha te zirnain tha te ba ka kan kho chang kan na ta na kan kho develop na that tak tur ani don ania alo ti ve thunga zirte bok chuan ani hostel pal tlang kher lo poin vom tan ngo khen lut chawila mana ramar zan re kan en na vel kha apo thayenga khata tang khan kora khan chawila ko chua chu hlat veu to lo kha kong pui ngor chunin om emai alo ti le thuaya chuta chuan in thurwalin kaupanga chuan an lon chawa vom tan ngo chung chun luta an kuala dar soma pial lam towa phone man an han tuma signal a om lo vom tan ngo pil ril lai an lut ani tin ria helai hun hi signal a che thin renga
lo ma chuan khoi lai taka hian nge toi to kung kha om le toi to kung kha zongila kan hmu chuan availama khan kor deuh rewa oma khami kor zo chhozel khani mai atia chungo kar thlaengina chun engpot ri kara chuan an hona tur kong zong chopin an buai hle a sawazan riak in son tur thlok ri le phur thin te chuan zirte chu ti hlau thong thin hle a an zinga upadeu ber le inti huai ber rina chuan a thiamang tok chuan a hnem ve boka an van hu chuan toi to kong chun huta chuta tang chuan signal po chete oma anu te miss call alo om nuala an call le thailo na WhatsApp message an hnuchia toi to kong zon lai taka tanga chho chuan hostel hluilam tuna lepatan an man chu apo thaya a han hlaviau to lo koran zo chuan direct in kot chuan thleng thayanga ma se alha zokin kalchhung ala rai don thunga an bo rei bok nen a to pa chuan rina ber po chuan an thil ti vel engma en pui lovin hostel lam chu pan top mai angu tiang chuan kan ho tlai don lutuk ati ve tange nge a an pathum chuan vom tan ngo chua san tum chuan hostel om na lam chun pana an chaka chuan sanghar nge zo ten chiang lo an muthuta alo meng dekora zo te ang boxia alian deuh boxi sanghar ani chin an hre boxi lo rina chuan umangu ati maya lo male zirte la chuan achi lo hozo kangu kalwat watang kan en fulom a hmoya khan thisena luang ka hmu an tia rina chuan a fia chak zual tak zo te chu naupang thapri ang chia thom ron chua chung chuan a kal sona lo male zirte chuan tiro ho nga langu an ti la chuan rina chuan zo te chu lo mana kalsu tian au point a en chiang chak tlata a chho zela lo male zirte po chuan an zui ve topa an kal zela nimpik le ram hrui vel chun ton chho mol mola a to pa chuan an lep compound chun thleng don hnaya an compound hungna pon hnai to zirte chuan thenpa hoang kan ber po kan hmu to lo hi ti in a dara chuna vuana lo ma chuan khu kan thlanga khu mihring ka hmu ti in thlang lam chu ko ka rina po chuan a hlau ve ta dewaniang a hnung tol dora a mihring hmu chu a dang veka a mita var vek bok a kut le ke chu khur der dera muan mel takina chea ma se rang takina chele thut zela aron hmu hlau tak chuan thing pe na chuan an bi ruwa an thil hmula chuan thoma hre thain chulai hmuna chuan min om ve ti hrianiang a hoi kol hrek hreka chuta zo te nen khanin tong foin chupa chuan zo te chu rang takina mana zo te ngonga chuna se ngal bor bora a cherang lutuk chu makan ti zo khiala an hlau lutuk chu chak takin an tlan ngala chupa chuna zui loma chuan le hoi zokin a hmaya tak chuna ena ehe walte khani khu walte nge ni tina tre chula an chak loka chuan an lep chu than hutowa min puiru tin an au chula doctor lian sang le a driver palian deuh chu ron chuakin enge ni ta tin an ron chi ai hlea rena chuan an driver chu kaya kapu mania kan khuwa mi thi kha ka hmu ti in thilom dan chu soifia a tholop hlopa tuna po hian min ron a ti ta ka chuan doctor lian sang a chuan ka silai kha wala ro ti in a signala a silai chu mun thuna an thlang ngo chun zukena walte nge chuna ron en hoa a hmuya chun thisena luang zoi zoya zirte chuan walte I chung te kan ni hi tina awa walte chuan mit war vek chuan aron mela aron cheshuta chak takin aron tlan ngal driver chuna oma ka popa ma se a homi alo aron tlan chholea a dara tak chuna ka saklea a zoi ve deuh nok mai ram hnoya chuna chuk daya makan tilutuk driver chuan engthil nge ningai TV vela zombie kan hmu ang mai hi ni ma se a cherang boxia ti in ani po chuan a hlo mel tak zet ole khati zong kha han ni chin sela ngai thla ka nuamin ti zong ani am ti te han comment ula ka channel viewers te ka channel ngai thatu te he za som riat vel zat hi mai chian ni thina chu wang chuanin mai chadu zong de ngor tur hi ka ngai to thina ma se chu tiang rengo takan kal chuna ngai le ngai hi kanin en kwal vel a subscriber te hi apung lawa views te hi apung lutuk lawa heng lampang thon thu ngai na te hianin anron subscribe bel takin tin bung toite kati kha bung nga vel kheng ani karinga kan ti chuak zoyanga bung thum vel theng chu ka ziak towa chuanin chumi zo vur zuari ti kha kan ron dang tuna hemi ka da chan chu da to lo ka tum zeta ati ra kan phur viawa ma se midang chanela khan zombie lampang thon thu deuh tho ka muin ka sia midang chanela khan zombu te chuwa midang chanela khan zombie deuh lampang thon thu tho ka muin ka sia chu wang chen ka phur le to fak lo dewa ma se ti ve reng ang ka tia a thalom ka ti lea ka ti ta ni engponi se
ai thatu zong zong te chunga kaloma min lo like ka min lo comment saka hype min lo pek sak le thau turin ka som cheuri thank you very nice